tuntruma kan thon thu ngai thak tur chu bottle chunga tharau ti ani man lai hian thingki tur thei tak mai hi a oma jingma taka tangin zan tlai tak tak thlengin na a thok thina a topa chuan poisa tlema zong a khol ve thei hnu chuan a fa pahne na ka fanei chun inia ka thile thau pola ka tho chua ka poisa te hi izirna tan ka mangdon ani nakina na zom tak tho dan te izir thiam venga kalo upat ve huna ka tha te lo thum huna chuan ina te ko malo ngai to anga chung huna chuan min len kol ve don nia atia ti chuan no pangchu sikula akalta a lekha azirna saboka anzir tir tu te poin an fak thei hle a chu tiang chuan hun rei tak chung chu azirna lama chuan a ombova ma se engkim chu a thafam kim theibik fek lova apa sum be tham tak lo khol sa te chu amang zo tamaya lo thei lovin a fapa chu a ho angai ta ni apa chuan lungai mel tak mai hian a ka fapa engma pek bel thei che ka nei to lo ani e tunang hun har sa hi chuan kan ni tin ei khop chang chau ka thok chuak thei to ani sia atia a fapa chuan ka pa du tak in tilungai lutuk du su pathian in rem ati chuan ka van nei na te po lo in her chuakin ka thiam ve mayang alo tia apa in ram hnuaya thing e le tiang khom vela in hlo atum chuan a fapa chuan ka local venga ka lo pui veng che atia apa chuan ni love ka fapa hetiang na ha thak te hi chu iti than ani si lova itlin lovang baka hreipui pakhat chau ka neya adang leina tur poisa la ka nei bok si lo atia a fapa chuan thenom te hne na pakhat va ho mai la ka ta tur pakhat ka hlo chhuah thei thleng atia ti chuan apa chuan thenom te hreipui chu awa ho ta ni atuk jing khovar de ta chuan an pa fa chuan ram lam panin an kalta a fapa chuan apa chu thopuya a hlim phian mai le ngala ma se ni chu van lei zola a om ve le chuan apa chuan I cholang le kan cha phone te hi eila ti chuan thatakin ka tho chhun zom le don nia atia a fapa chuan chhang chu akut chuan akenga chuti pa chuan kapa lo chol ha dam ro ke chu ka ha lova helai ram hnuai hian ka te kwal lokange savabu te kan zong te ang atia apa chuan o iwahan a tak em engwang ne chutia kalkwal vel chui duwa relo te ai I chawanga iban po ile kang pe to nang heta hian omro ka kyang hian thute atia ma sela afapa churam hnoya chuan akal ta thova hlim tak mai hian a chang chu keng chungin savabu a hmu mial mei be sein thingzar te chu abi dun duna a topa chuan ok thingkung hlom mel zet mai omna hi a thleng ta chu ok thingkung chu kumzatama upa ani to mel hle maya patling panga po in kut in vuanin an pom thei kher lawang ti tur khopalian hi ania tlangwal chuan chung ding chung hian a han en wang fanga savatam takin bu an chhengi don hi le atiril ruwa chuti lai tak chuan voile khata tong thom hretlat hian a in hreta a han ngai thadewa chuta min chhuati ro tia harsa takaron tong thom hi a hreta a han hoi kwala ma se engma a mubok si lo poni sela o chu lei hnuai lam atanga lo chuak ang hle hian a hria a khoi angi oma ti in han awa o chuan hei hnuai lama hian ok thing zungkara hian min chhuati ro aron tile a chu tlangwal le khathiam tak mai chu lei chu chuan lei chu alai tran ta ok zungkar te chu han hai vela atopa chuan korong dewa hian saidoi hi a charta ala chuaka enga chuan han en chianga a chunga chuan thil engemoni utrok ang deuh zuang zau hi a muta chu thil chuan min chhuati ro aron tile lo maya chu mi inzir sang tak tlangwal chuan engang thil sual ma ngei twalo chuan a chin chu a hong tani chu vele chuan a chunga tharau chu aron chuak ngala
a ron thang lian tran ta a thang zela a thang chak na sa mai sia reilo te chuan thil rap thlak set mai an din na bul ok thingkung chen thuak mai hi alo ding tarun mai a odu om lo zet hian isiaem katana tang min chhuah man hi isiaem ati hrup mai a chu tlangwal chuan hlau map lo hian shelo engting ne ka hriat theiang tin a lo zot le ta chu tharau chuan ani chuan ka hrilang che ka rek hlum don che ni ati tamaya chu tlangwal chuan chu tiang ani te chuan min hrilh masak tur che lom chuan khabura khan chin hnanin ila om rang mai tur hi nia engpo soila ka din na hi ngetani chuwang chuan hemi chungchanga hian mi pakhat chau ni lo mi engemaw zat kan ron tur aniang atia tharau chuan mi engemaw zat heta mi engemaw zat chota i tura i seng tur ani nang hian thatna a awm awang helaya khung be a min ngai ani maw ni lo ve hremna ni hi ke hi mercurius thil ti theia ka ni hi tu po min chhuah zalen tu piang chu ka rek hlum don ani atia tlangwal scholar chuan muang changin le man hmolovin a hmasain so botol tero te a son khung ini tak takem ti le nang hi tharau dik tak chui ni chiangem ti hi ka hriat chian hmasak photangai ni chuwang chuan so botol a son ilut le thei tak tak ani chuan koi chawang che chuan i sei to angein min rek hlum don nia atia chu tharau chuan chapo fe me hian chu tiang te me nep lutuk atia ain ti te tran ta a ain ti chera ate tiala ama anga te a insiam zelin botola chuan a lut le ta alut kim felta mo ti vele chuan tlangwal scholar chuan rang fashan mai hian a chin chuan alo chin le ta mak maya ok zungkar ama alo om to na chuan a da le mak maya tharau chu a hlam chia der mai ni apa hnen lama kir le to tura a hanin her chia chuan tharau chu khongai thla la tak mai hian a ron au le ta o min chhuatiro a ron ti le lo maya scholar chuan ni lo ve voi ni chu ni to lo ve mi kan nun na min lak sak tum tu chu ke hian ka chhuwa ngai lowang tuna kaman le ta boka atia tharau chuan min chhuwa ni chuan ka thil pek tur che chu atam em wangin idam chung a dai tong atia scholar chuan ni lo ve ama po a min bum ang khan min bum le mayang atia tharau chuan i van le na tur hi pai bo su engtin ma ka tin a lowang che a aya lom man na satak ka pedon che lom ati le a scholar chu hanin ngei to a ati ang chuan kan ti chin te ang asoi ang chuan ati mial mai theisin engpo ni selamin hne chuang lowang ati rel ruwa ti chuan botol chin chu hong le ta a tharau chu botol chung atang chuan lo chuakin ama ang pok chuan aron in zimar vel tua million taka aron in siam ta a chuta tuna chuan i loman idong thei to ang ti pa chuan scholar chu iptero te plaster ang tak hi apea chuti pa chuan hemi hmor lam hi hliama te hnoi chuan alo dam mayang a hmor le lam hi steel a emo thira emo ita chuan silver a alo chang mayang atia scholar chuan ka ti chhin angai ni chu atia thingkung bula kalin a hrei pui chuan a han chek vaka a che kaka chuan a plaster sir le lam chu a han ta chu vele a che kak chu lo in zom le in a pangai le ta thlap maya ti chuan tharau hne na chuan tuna chuan tha kanin then thei tong atia tharau chuan a chhuat ti rawang chuan lom thu a hrila scholar po chuan a thil pe ka wang chuan lom thu a hril ve boka apa hnen lam chu apan le ta ni apa chuan khoi angi vokal kwal vela eng wangni na hi theng hil ni dang hian eng na mai thok hlei thei don lo ani hi alo tia tlangwal chuan kapa chutin thin rim mai te su thadevin ka thok don na lom atia apa chuan thadevin a hetianga kaida va kom hleinem alo tile mak maya tlangwal chuan kapa ngun devin lo en ro solaya thingkung so kawa chek vakanga alo kak mayang atia chuta hrei pui chu la asira chuan plaster chu hanta chewa na tak mai chuan a chek ta ma se thir chu silver a in thlak thei awang chuan a hrei ha po chu
a in thlak tamaya hello kapa ente I sheipui min pek chhiat je hi a koi zo ta vek ani hi atia apa chuan makti tak mai hian o eng thil ngei ti tak ni tuna chuan ka chawi ngai don ta ni khale chu chapa engma nei ka nei bok si lo kha zong khai tho ve ta na hlok ta ka mu chu ani hi atia tlangwal chuan thinrim mai lo la sheipui man hi chu ka rul thua yang atia apa chuan khaile cha lut tuk mai engtin nge rulanga ka pek che ti lo nang hian enge moi nei reng le zirlai te bum na ang chi chia ilupura khan omani kha nang hian thingki chungchang engma hriat nei lo ni hi atia anu dewa chuan na fapa chuan kapa na chu ka thok thei to lo tak takang chol lai la thang a han tia apa chuan enga ke hi nang mang hian ka kut te hi mal chunga da in ka thu mai angamo ka na ka tho chun zom le tonge ma se nang chu in lama min ho san mai te atia afapa chuan kapa hilai ram noi hen ka voi khat kalna ni sia ke ma chau chon kong ka hrelo lom min kalpui ro atile a anu dewa chuan a pa thinrim po lo re ta deuh boka afapa chuan a hmin ta a ti chuan an ho dun ta ni chuta afapa hnen a chuan kalla I hrei ti chet kha hral na vazong che engzatin ngei hral thei hre photila kein alangai zong chu kalo thok le dewanga kan belanga chu tiang chuan thenom te chu kan rul don nia atia afapa chuan hrei pui chu rangka chak cher tu hne na kenga ani chuan alo en saka a han buk vela thaler zaliman hu ani hi chu tiang zat poisai ro ka nei ho lo mai alo tia thaler chu silver coin lian tak ania tlangwal chuan idei za chu min pela abak chu iba mai donia atia chu pa chuan thaler zathum a pea adang za chu abata ni ti chuan tlangwal chu hota a apa hnera chuan kapa poisa chu ka nei to thenom te hnera chuan vakalla a hrei pui mana engzan nge du vazot ta che atia apa tar ve to tak chuan an du za chu ka hre to lom thaler khatle ghosten ruk ani atia eta ghosten po hi silver coin tho ania anoi le chong ti na ani berang chu ti chuan afapa chuan ani thaler pahni le ghosten som pahni pela chu aman le tani boka atok mayang chu I englonia poisa ka neya ka nga khop mai tin apa chu thaler za pe a chu ti pa chuan du ti omje hi I hre to ngai lovang I du ang to ka nuam sain I om to donia atia apa chuan khaile engting he tiang taka hausak na hi nei theya ati ho maya ti chuan afapa chuan a thil ton te chu a hril ta awa nei na tura rin na anga zia le chu awa nei pui zia te a hril ta ma se poisa la bang chuan a zirlai chu a zir chhun zom le ta a zir bel zela a plaster hmang chuan hliam eng angpo ati dam thei zela bang chuan khovela doctor hming thang ber alo ni ta ani kha zong kha ni to ta